Competition, Hmangaihna dik, Ziaktu, Lalruatfeli Ralte Kawlni. Mihring kal sup sup leh motor tlan zut zut te ka hmu a, tleirawl induh hmel taka inkuah a kal mek te ka hmu tel bawk. Tleirawl lai chuan duhzawng hi hmelah a luang liam ber thin a. Ngaihsakna, hriatthiamna, duhsakna, Khawngaihna te chuan an nunah thuk takin thu an sawi lem lo fo thin tih te chu ka ngaihtuahna ah lo lut a. Chutih lai chuan ka hnunga mipa ding chu tu nge ni tih ka hre chiang khawp mai. Ti tla ang che, pawisa chu i bank account ah ka lo thun ang. Ka mittui tla chu dan sen rual a ni ta lo, ka na tak zet. Min hmangaih emaw ka lo tia sin, hmangaihna hi naupang che tawng mai mai a ni lo. Entih ka thianghlimna pawh ka sawi zawm thei lo, ka engkim ka hlan a, chu pawh ka hmangaih em vangin nupui ka nei dawn. Check-in min deng hlum mai se ka duh. Naktukah ka hawng a, thla lehah nupui ka nei dawn, chuvangin i pum chhunga mi kha ti tla ang che a tih chuan thutiam rinawm tia thu i tiamna kha i hmui nen chuan a lo inhmeh rem lo khawp mai. A hmaiah ka beng thuai a, I fa chu i that duh ang maw? ka ti a, vin hrep ka duh, mahse chakna ka nei lo. Hre rawh, ka pum chhunga mi ka fa hi ka ti tla lo ang, i kut ngeiin i fa chu i that tawh tih hria ang che, ka ti leh a, engtin nge he pa hi ka hmangaih theih zawk? Kum nga dawn kan inzui a, min neih duh thu ka hnenah sawi fo thin, min hmangaih emaw ka lo ti thin a, mahse min hmangaih loh zia ka hre chiah. In ka haw chu ka pa in nang kha khawiah nge ka la vin zet hian a lo ti a, ka nu ka va melh chuan chu diak hian min lo melh a, Sangi te inah ka kal hlauthawng zet hian ka ti a, ka rai tih hre phei se chuan min that duh hialin ka ring. Thil tam tak ka ngaihtuah kual a, ka pum a lian chho zel ang a, thup sen rual a ni dawn si lo. Chhungkaw rethei te atangin ka lo chhang chho a, ka pa lah zu in ve bawk nen harsa tak kan ni. Mi chhungkua ka en te hian awhna hlirin ka khat thin a, mi rethei leh hausa kar a zau zia ka hre chiang a, kan khua ah ngat phei chuan kar zau tak a ni. Thil tih sual hlek chuan sawi kan hlawh a, sawn fa pai ngat phei chuan sawi an hlawh leh zual bik. Ni e, hring nun hi zawng a mak ve ngawt mai. Khawsa thei leh mualkil, mi tlang chhuak leh challang te pawh hi awm lai leh hrichhia te hian a kal pel bik lo a, rual awhna in a kalsan mai bik hek lo. Eng ang pawhin hausa tawn tawh mah se, a zar an zo hnuhnun ber thihna chuan thlanmual lamah a la kaihkuah hlawhtling tho tho thin. Midang aiin kuang an chang tha deuh tih mai leh puan mawi khai deuha tuam an hlawh mai chauh a, an hausak avangin an nun a sei chuang lo a, an nui tam bik hek lo. Tiin mahni tawkah ka inthiam chawp ang lawi a. Hun a liam ve zel a, ka nau pai pawh thla hnih lai a ni ve tawh. Mahse, ka nau ken chu a la lian lo a, ka rai tih a la hriat lutuk lo. Mahse, a lian chho zel ang a, zep theih rual a ni dawn si lo. Ka nu leh pa te. Engtin nge ka hmachhawn tak ang? Mihringin buaina kan tuah avanga ngaihtuahna kan chen nasat thin zia leh rilru a hahchawlh chuan si loh chuan taksa lam pawn a tuar deuh aniang, ka cher ve ta deuh hlek a. Sangpuia chanchin engmah lah ka hre tawh bawk si lo. Khami ni, kan inbiak tawp ber atang khan min rawn be tawh lo a, ka number pawh a block a, min block theihna apiangah min block fai vek. Pathian zarah midang angin raino ka pe na lo hlauh a, ka nau lah chuan, A u, i va thau ve, a ti leh zauh thin. Thup tum viau mah ila ka nuin ka chet zia leh awm dan phungah chuan min man chhuak ta ngei a. Mahse, mak tak maiin min hau lo a, min vin hek lo. Sangpuia'n min tih dan zawng zawng chu ka nu hnenah ka sawi fai ta leng a. Chah tum lo viau mah ila ka tap chhuak leh ta. Ka nuin min rawn kawh a. Mambawi ka va han lei nat tak che em? a ti sep a, ka tap khur ngat ngat mai. Mahse, engtikah emaw ka mittui hian awmzia a la neih ka ring a, hringnun inchuihkhawmna hruipui chu mittui a ni miau a, mihring hi tap ngai lo ila, engtin nge nun hi a famkim thei ang? Lalnunfel, i room atangin lo chhuak teh. Ka pa erawh a thinrim hle tih a hriat. Hreh zet chuan room atangin ri dekin ka chhuak a. Ka thu hriat hi a dik em? Chil ka lem khalh a, Ih, pa ka eng lo ka tih palh. Ka hlau lutuk chu ka dang te pawh awk hial a, melh pawh ka melh tha ngam lo. Ka thianten i fanu in nau a pai em ni min ti sup sup asin. A rilru chu a nat hmel hle mai. Pa tel lovin enkawl i tum em ni? A ti leh a. Pa nei lo mahse keimah ka awm alawm, ka awm chhung chuan a tan ka awm reng ang. Khawi atangin nge huaisenna ka neih zawk? Tawngkam khat te pawhin ka pa hi ka chhang let ngai lo. Mahse mak ka tih chu khawi atangin nge ka rai tih a hriat theih? Hretu an awm chiang mai. Hruaitluang, i fanu hi a rai tih hria em? Kan khua a miten an sawi luai luai a, min ti zak khawp mai. Ka nu melh ran pah hian a ti leh a. Lalnunfel, tunge pa? Mittui tling pam chung hian, Pa, a kal bo tawh. Ka ti zawi sap a, tap lo turin ka insum hram hram a ni. Tunge chu pa chu? Thinrim insum zet hian a ti leh a. Sangpuia, Chu pa mai mai chu vawi khat mah pawh nei chhuak tawh ngai lovang. Lu ka lo bu nghat a, Pa, min ngaidam rawh ka tihsual a ni. Engpawh ni se i tihsual rah chu i seng a ngai a nih kha, tiin ka pa chu thaw hluai a. Min ṭim hrep ka rin tehlul nen ka rin loh lutuka a lo dawnsawn dan chuan min ti hamhaih letling hial zawk. Ka pan min lo hmangaih chian zia ka hriat phah a, kut min thlak pawh ni se ka dem lo ang. Fanu mawl tak a nei a, mualpho takin ka siam bawk. Ka pa hlutna hre lek lova ka lo inthen kual ve na te chu hetiang zawng hian siamtu hian ka chungah ro a rel emaw ni chu aw ka ti. An fanu hian nau ka pai a, ka nu leh pa bawkin min hum him leh a, ka chakna hnar a ni tih ka hre chhuak thar leh hi khawvel tha zawk ka fa tan hian ka siam thei ngei ang tih pawh ka ring a, huaisenna nen harsatna ka sut ngam a ngai ta a ni. Tichuan Pathian zarah ka pai tluang ve zel a. Kan khawnu ho in min sawi duh khawp mai. Nula fel deuh emaw ka lo ti char char a, nau a pai leh daih bawk sia, ka rin a ang lo tawp. Tiin min sawi hlawm a, pawn ka chhuak ngai ta mang lo. Miten engtin pawn min sawi se ka pawisa lo, mahse ka fa an sawi chhiat erawh ka phal bur lo. Nu mawl mang tak nih ka duh lo a, tuarchhel leh huaisen takin min hmu se ka duh. Ni leh thla te chu a ral zung zung a, ka nau neih hun pawh a hnai ve telh telh a, hlauhthawnna in ka khat a, a chhan pawh ka hre lo. Ka fa hi thi mai tur ang ten ka hre thin. Ka thian kawm ve ber thin Sangi lo leng a, a lo ang lut nasa mai. Tarmit lian hi chu ka ngei tawp, tawng thei si mi fa sawi chhe ziah a, an fa te lah engmah ni bik si lo, a ti hlak hlak a. A tarmit lian saw a hmang tangkai teh mai a nia. Mi sawi chhiatna tur a zawng kual reng a, kan khaw chanchin bu nih saw a ti leh hlak a, a sawi zo chu thaw han hip lut vak a, mi ngei hi chu pe na tak a ni, tawngkam a duh tui si lo, a ngeitu tan chuan ngeiawm tak a ni, mahse a thiante lakah erawh fel tak a ni thung. Ni e, mihring hi lehlam zawnga thlir chuan misual tak tak kan tih te pawh hi thenkhat tan chuan thian tha ber, thian rinawm, An hmangaih te tana ro hlu tak an ni ve tho a, enge sual kan tih ber hi ka ti fo thin. I naupai chu a tha tluang zel em? Tunlai chu ka lo leng khat bawk si, ka nu in a ramah min feh pui reng a, ka ning tak tak a ni. Ka pum a chul pah heuh heuh a, mipa nei la ka ti e, a sam hming ka phuah dawn ania aw, a ti siam siam a, i phuah dawn nia kan ti chiah chu ani chuan Jason ka ti dawn ania nali ti em? Hlim zet hian a ti a. Lu ka bu nghat a, tichuan chawhnu dar thum velah haw a, ka pa lo haw chuan nimbu min rawn hawn a, mak ti zetin ka lo melh a, engtin nge ka ei chak zia lo hriat ni, ka lawmna chuan a vana tawng hialin ka hria. Pa, nimbu ka ei chak zia engtin nge hriat a? Ka hnuk a ulh lek lek. I nu bulei sawi kha ka hria a, siam nghal teh aw ka ei ve duh nia. A feh thawmhnaw chu a phelh mual mual a. Hetiang tak hian ka pa hian min la ngaihsak ngai lo. Pa tawng tlem tak a ni a, mahse a fate tan pa tha tak a ni thung. Fanu pahnihte tan pa ropui tak a ni. Unau hi pahnih chauh kan nia, hmeichhia ve ve kan ni. Ka nau hian class 12 a zir mek a, chhungkaw harsatna avangin class 12 thleng chiah ka kal a, college kal chak viau thin mah ila sum kan nei miau lo. Ka theih ang angin ka nute chu ka pui ve thin a ni. Ka pumna lutuk chu ka vial ngawih ngawih a, ka nu kut chu ka hmer ngawt ngawt bawk. Nu, an na lutuk, tap aw chau hian ka ti a, nimin atang tawhin ka vei tan tawh. Mahse, nurse te lahin i nei a la hun lo, an ti tlat bawk si. Thlantuiin min bual huh vek a, nau ve lo nat zia an sawi chu ka hre fo a, mahse ka han tawk ve chiah chu a nat zia chu pui tak a ni. Nu te an lo tawrh chhel zia te. Thih huam khawpa an fate tana an tawrh ngam zia te ka hriatthiam phah ta uar uar mai. Ka taksa khawi lai pawh chu a na vek a, a nat a chhuah phei chuan ka thi dawn emaw ka ti hial thin. Nau nei tur pali vel kan awm a, mahse kei ang em em chuan an vei na ve lo thung. Nu, min neih tir tawh mai rawh se a na em mai. A na bawk nen ka tawng tha hlei thei lo. Nurse lo kal chu a lo ko ding vat a, Na ti lutuk a, neih tir tawh mai ang, ka nu chuan a lo ti a. A lu lo lang tawh nia, sang leh deuh rawh. Ka theih tawp chuan ka han sang a, Hmeichhe i nei e, a tih chuan ka rilruin ka tawngtai a, ka lo chau ve bawk nen ka muhil ta daih. Hmuhsitna tam tak ka pal tlang a, Pathianin fanu duhawm em em min pe thung a, ka fanu hian hlimna tam tak min pek ka beisei. A u a van hmel tha em em, ka nau chuan a en ngawih ngawih a, a kut te reuh te chu a khawih sak neuh neuh bawk. A pa in a mi a hming phah dawn a tih leh chuan ka hre lo khawiah nge awm hrim hrim a, ka chau bawk nen ka aw pawh chhuak hlei thei lo. Pawnah awmin ka hria a ti leh a. Ka pa chuan, Lalpek hlu i ni rawh se, a ti a, kan pawmpui khawp mai. Fel, a sap hming chu aw, mipai nei leh si lo a ka lo ngaihtuah tha ang. Sangi message ka hmuh chuan ka nui chhuak hak a, he nu hi chu a tih tur chu a rawn ti leh tluk tluk mai ang. Insawiselna em em ka nei lo a, naute a tha bawk nen damdawi in atang chuan kan chhuak hma ang reng hle a. Ka fanu Lalpek Hlui pawn mawt a duh khawp mai. In kan thleng chiah chu thenawm nu ho an lo thu thap a, zahthlak duh ang reng. Kan khaw chanchin bu kan tih mai, a thenin tarmit lian an ti hlawm a, Sangi sawi ang tak khan an tarmit sawn mi sawi chhiatna tur an zawng kual reng. Midang fate sawi chhiatna tur a zawng kual reng a, midang hnenah hahipin a sawi chhe leh vak thin. Mahse, a fate engmah an nih bik loh zia kan hre chiang hlawm a, eng atan vak mah kan ngai lo. A fate pahnih hian damdawi an khawih nasa dun hle a, mi pawi an sawi thin bawk. Mi thil an ruk loh leh an hralh kual a, an nupain yma hruaitute an hmu zing thin hle. An pa phei chu pawnah pawh chhuak tha ngam lo. Mahse, tarmit liani hi chu zahna chang a hre lo a, a fanu neih chhun a han fak thei khawp a, ram dangah hnathawkin a awm a, chapo pui nan tak a hmang a, an ngei thei khawp mai. Inleng an haw sap sap a, thaw veng huai. Bawihtei pawh khumah kan mut chuan a la mutui hle a, Mu hahdam rawh, i hliam tel a dam fel vak si lo a, mut hahdam a tha ber che vak duh lo mai rawh. Chhuat chu min phiah sak a, chaw ei dawnah min rawn ko a, rin aiin chaw chu ka ei tui phian mai. Bawihtei erawh a nuteiin a pawm thung. A u a hmel tha e, a ti deuh reng a, Chaw va ei tawh rawh ka lo pawm ange ka tih chuan dim zet hian min rawn pe a, Bawihtei chu ka en leh ngawih ngawih thin. Ni e, zep thu cheng lo, Sangpuia ang tak zet. Kei chu min anna lai ber chu a hmui a ni mai. A bak zawng chu Sangpuia hlir a ni. Bawihtei hnute ka pek lai chuan Sangi lo lang hlawlh a, sana ka en chuan dar riat a ri tep tawh. A sam hming tur ka hre tawh a, a aw atang chuan a phur hmel hle a. Lola Lalpek hlu i a tih chuan a dangdai reuh ka ti tak tak a ni. A nali ti em? Lu ka bu nghat a, ka haw leh nghal mai ang, vawiin chu ka nu hrang leh a, a ruk tak meuhin ka lo chhuak ru tiin a nui hak hak a. Sangi thin hi chu aw, a nu in a hau leh ngei dawn a nih hi, ka nu hian a rawn ti a, Mambawi i pa in camping lu tum a, ka nu bawk a ni. Mak ti zetin ka pa chu ka melh a, Pa, i ti tak tak em? Phur deuh hian ka ti sap a, Tak tak e, zu nghei ka duh a, mahse Pathian tel lo chuan ka theih ka ring lo a, vawiin khan kan kohhran upa ten lo leng a, kan kohhranin camping an siam dawn a, min rawn sawm ve a, a ti dap dap a. Pa Pathian laka rinna i nghah tlat chuan a tanpui em em ang che, ka nu hoin kan lo tawngtai pui dawn che nia. A kut zur ve tawh tak chu ka chul sak a. Mambawi, thingpui va lum la, Bawihte kha ka lo pawm ve tawh ang. Ka nu in a rawn tih chuan Bawihte ka pawm chu ka nu ka pe a. Hun leh ni te chu a kal zung zung mai. Thlasik rim a nam tan der tawh. Kan lu lai pawh thla thumna a hmang mek a, a hriselna pawh a tha. Sangi lah chu nitin mai han a rawn leng a, Bawihte nileng thakin a awm peih, ka tan a va han hlu thin tak. Mambawi, vawiin khai theihnghilh ange. Ka nu in a rawn tih chuan theihnghilh lo ang ka lo ti let vat. Feh turin a insiam mual mual a, ka pa nen vawiin chu feh dun an tum deuh a. Mahse, ka pa nuam sam leh si lo a, keimah tal ka han kal ange, ka nu in a ti deuh tlat a, sub centre ah min kalpui se ka tih teh reng nen, keimah chauh chuan ka zuam lo. Mambawih ka kal aw, i pa kha thingpui lo pe bawk la, a chhuah pahin a rawn ti lang lang a, Bawihtei mut chhuak tawh chu a ṭeh deuh reng a, Awle, Bawihtei awi hliau hliau pahin ka pa thingpui tur chu ka pe nghal a, Bawihtei muthilh hlanin insuk tur ka suh a, suk tur a lo tam phian bawk nen. Pasang, Philiten kal tawh mi? Sangi aw ni. Bathroom awmna hi veranda ah daih a awm a, a pil ril ang reng si a, tawng a hriat hleih theih loh thin. Thawmhnaw ka spin zo, bathroom atanga ka chhuah chuan Sangi nen kan intawk a, Kalpui ngai em? a ti a, min kalpui theih chuan ka lawm ngawt ang tiin thawmhnaw chu ka zar nghal mawlh mawlh a, sub center kan thlen chuan min lo en thup hlawm. Zak duh reng reng suh, ka beng bula Sangin a rawn tih chuan ka nuih let ringawt a. Bawihte an chiu chuan a tap nasa mai, a tal fat fat a, Kan zo ta, a chiu tunu chuan a ti a, a hmeltha hle mai, a ti leh a, Kan lawm lutuk aw, Bawihtei pawh tap tawh lo, Sangi nen bawk chuan kan haw leh a, Saw tarmit liani, a ner sak a, kal pelh mai kan tum chu Feli vaccine in la law, a lo ti pek a, din loh theih pawh a ni lo. Nia. A mit atang hian min hmu sit tih hriat ngawih ngawih. In thiannu pawh Carly ah lo haw dawn a, a ti leh zat a. Pi Vul kan kal tawh mai ang, kan hmanhmawh riau a, Sangin a rawn ti hlauh. Kan kal pel chiah chu thaw veng huai mai. In kan thleng chu ka pa in a tap nasa em? a rawn ti vat a. Nasa vak lo, pa thingpui i duh em? A duh rih loh thuin min chhang a, camping a lut chu a nun a inthlak nasa hle a. Amah pawh a hlim hle tih a hriat. Kohhran ten min lawmpui a, Pathian hian kan chhungkua min hmangaih zia ka hriat chian phah. Zu in lai khan a tan ka tawngtai nasa hle a, a chang chuan ka beidawng lek lek thin. Mahse ka thinlungah hian nghak la tichuan a pi ang che tih thu hi a cham tlat a. Kan chunga tla hi Pathian remruatna a ni zel a, lungawi thiam hi tumila a tha ber a ni. Ka nau school bang chuan Bawihtei awmna min zawt a, a mut thuin ka lo chhang vat. Ka nau hming hi Lalsangpuia nia, lehkha hi a ti thei phian a. An class ah pawh pakhatna a ni ziah a, ka tluk lo hle bawk. A u, Bawihteiin hnute a duhin ka hria. Bawihtei chu rawn pawm phei a, ni dawn tak, hnute la hne lo reng reng. Hnute ka pek lai chuan Mamte alu kha lo vel lawk teh aw ka ti a, min hnial lovin alu chu vel ve mai bawk. U vawiin chu kan test thut a mahse ka thiam vek tho a ti siam siam a, eng nge in test a ka lo ti vat. Match ania a ti leh a, ka lo kang mai dawn em ni a tih chuan i kan peih phawt chuan phur zet hian bel chu la chhuak a, ka nu pawh bawr zetin a rawn haw a, chawhmeh lir a rawn hawn. Zawrh tur tlem ka la tel a, a ti a, naktukah ka zuar leh nghal ang, Mam Bawihtei e tui min lo lawmsak lawk teh, tiin chawhmeh ho chu a dah fel zawng zawng a. Bawihtei lah chu a pi pawm beisei zet hian a pi chu a lo melh ve kiau a, Ka pawm i chak a mi min melh reng a, tiin ka nu chu nui hak hak a, Khawimaw ka lo pawm teh ang che, ka pawm i chak hmel emai. Tiin Bawihtei chu a lo pawm a, hmeltha nu. Ka nu chuan a chei a, Bawihtei pawh a nui ve sen sen reuh. Chaw ei lai chuan pa ah thlam saw siam that a ngai tawh a, i hman hunah siam tum ila tha ang ka pa melh ralh pah hian a ti a, han dam ve phawt ila a lo ti dam dap a, a chang hi chuan harsatna kan pal tlang a ngai a, mahse a tawpa hlimna kan nei leh thin hi a va han dik tak em. Ka hun tawnah khan Pathian laka demna awka ka chhak chhuak ngai lo, mahse ka nun kha beidawng ngawih ngawih thung. Mambawih, ka nu min kohna vang chuan ka ngaihtuahna ram atang chuan ka harh zawk a, Bawihtei hi a diaper thlak a ngai tuhin ka hria. Ka thutna atang chuan tho chhuakin room lam ka pan a, diaper ai hian puan hi hmang zawk ila tha ang a? tiin Bawihtei diaper chu a thlak sak a. Mahse puan a hek duh dawn e ka lo ti vat. Ni ve tho, mahse a mawng a lawng ang tih ka hlau deuh a, kan thenawm nu pawh diaper a hrian tir nasa lutuk a, an fapa mawng a lawng nasa a, a tap tlai var thak thin a, a ti a, puan man tlawm te kan lei dawn nia a ti leh a, a sawi chu dik ve reng, puan te chu a suk leh theih zel a, pawisa hek loh phah deuh ang. Zan kan mu tur chu uar zet hian Bawihtei chu tap a. A pang ka han khawih chuan a lo sa vur mai. A va tap nasa ve. Hlauthawng fe in ka nuin a rawn ti lut a. Nu, a khua sikin ka hria. Aw khur lek lek hian ka lo ti a. Vaccine lak vang te pawh ni mai thei a ni, hlauthawng duh vak suh. Tiin tuilum la turin min tir a, zawi te te khan dehsak rawh. A ti leh a, ka va mu tawng e, a la na ve deuh a nih kha, vaccine an lak te chuan an khua te a sik ve thin a, hlauthawng duh suh tiin a ham bai bai a. Zing ka han tho chu bawihte ka en chuan a la mu tui khawp mai, zawi muangin ka tho them them a. Nizan a mu tha lo bawk nen tih harh ka hlau. Choka ka luh chuan ka nu chu lo tho leh der tawh. In mu thei em a khua la sik em? Min rawn hmuh chuan a ti zung zung a. Kan mu thei vak lo. Khua var tirh khan kan mu ve thei chiah a. Tiin tui ka in pah a. I pa ka hrilh a, a lo hlauthawng lutuk a, damdawi inah kalpui te duh rum rum a. Tiin a nui hak hak a. Kan thenawm nu Pi Maria chu lo leng teh mial a, ka nu nen an inkawm tui hle a, a haw meuh chuan chaw ei a lo hun der tawh. Inrinni a ni bawk nen ka nu in chawhmeh zawrh chhuah a duh si a, zing atang chuan kan buai khawp mai. Mamte vawiin chu min chetpui a ngai dawn a nia, ka nau lo tho chiah hnenah chuan ka ti a. Ka nu chuan a chawhmeh zawrh tur chu ema a thun mawlh mawlh a, ka pa nen an zuar dawn bawk a, a phur hle tih hmel atangin a hriat theih. Mamtei nen chuan kan che dun char char a, Bawihtei pawh rin aiin a tlei phian a, chet a awlsam phah khawp mai. Dar 11 velah Sangi lo leng a, Fel, Pro Pastor kan nei dawn asin, ka pa in a sawi a, phur deuh hian a rawn ti lut lang lang a. Engei phur em em chhan a awm ami? Tiin chhuat ka lo nawt pah reng a, awm chiang e tlangval a nia, a chhiat leuh phei chuan a lak dan tur chu a va han sawi ho mai mai tak. Mahse an tan chuan inkhawm chakna te an neih phang a, a tha ve tho mai. Bawihte a rawn harh chuan ka lo pawm chhuak ang, kan room lam chu pan a, kan chhun ei tur noodles ka chhum a, Sangi nen chuan kan ti ti a, Tarmit Liani fanu lo haw tawh kha i hria em? a tih chuan, Hria e, ka nun min hrilh a, ka ti a, tukin khan ka nu in min hrilh zuai a, eng vakah ka ngai lo thung. Tlai a nih chuan Sangi chu haw ve thei hram a, eirawng ka bul a, Mamtein Bawihtei a awm thung. A u, Bawihtei a e nia, min rawn au vak a, ka lo phei, tiin ka thil tih lai chu dahin Bawihtei chu ka pawm a. A hrukna tur lo la lawk tih. Mamtei chu room ah a lut vat a, Bawihtei chu ka en vang vang a, min lo melh ve ran mai. A nu hi hmeltha min tia mi? Ka tih chuan a nui ve reuh a, U, ka lo pawm dawn em? Mamtei'n a tih chuan Aw tiin ka puak tir a, eirawng chu ka bawl leh nghal zung zung bawk. Dar ruk a rik chuan ka nu leh pa ten lo haw a, ka nu in kan hralh zo vek a, phur zet hian a ti a. Pa a inbual i duh dawn em? Ti a ka pa zawh chuan Duh e, ka pa chuan a lo ti a, tui ka lum sak nghal vat bawk. Pro Pastor chu kum tharah lo awm dawn a, nula ho an phur hlawm a nia aw. Mamtei inkhawm bang chuan a rawn ti a, tlangval tam zawk an nep si a, phur tur chu an nia lawm. Meizial ṭawn mawlh mawlh pahin ka nu chuan a rawn tui hnih ve a, in sawi ho em mai. Ka pa chuan a ti hluk a, pa tan chuan a ho ve reng mai. Khua a vawt tawh bawk nen kan inawmna phei chu a vawt bik zual a. Mambawih, zanah Bawihtei tuam lum thin rawh aw, a hre tlang ang tih hlauhawm, ka nu in a tih chuan zanah te chuan ka tuam lum thin alawm, ka lo ti ve sep a. Zan ka mu tur chu ka muhil thei reng reng lo. A chhan pawh tlai lam khan Sangzuala'n min rawn phone a, ka fanu ka lo la dawn a tih khan min ti thinrim. I that tawh ti hmakin phone ka dah a, mahse ka awm a nuam thei lo reng reng. Bawihtei hi min chhuahsak ta se engtin nge ka tih ang? Sangzuala te lah an hausa a, tih theih ka neih ka ring lo. Mahse ṭan chhan pakhat ka nei, chu pawh voice record a ni. Bawihtei rawn tal eih eih vang chuan ka harh hlauh a, hnute a duh ringin hnute chu ka pe a, rei lo teah a muhil leh nghal mai a, ka lo muhil leh sek niin. Ka thawh meuh chuan dar kua lo ri tep tawh. Bawihtei nen chuan tho chhuakin, Nu, min rawn kai tho mai ta che. Inthlahrung zet hian ka ti sep a. Mut tam kha tha lawm, nau pawm lai hi chuan mut tam a tha ber. Thawh tan nia i pa nen thlam kan siam dawn a, kan riak nghal ang aw, a ti dam thlup a. Mamtei hnenah, Mamte, inkhawm dawn em? a tih chuan, Dawn e, a lo ti vat. Chu ei kham veleh inkhawm turin an insiam a, ka nuam sam vak bawk si lo. Bawihtei nen in kan lo nghak a. Bawihtea muhil bawk nen ka khua har lek lek. Thla leh mai hian thla li tling ve tawh dawn a, thil tam tak ka ngaihtuah a, ka pai laia harsatna ka tawh nasat zia te. Mahse, a tawpah erawh hlimna bawkin min bawh leh thin. December thla kan chuang kai a, Christmas rim pawh a nam tawh. Mamte i Christmas kawr lei turin ka nu nen Aizawlah an zin a, han lehsak loh em kha ka nu in a khawngaih ve si a, a lo awt ve bawk nen. Ka pa nen chuan in kan nghak dun a, Bawihtei lah min ti hlim tu ber a ni. Kan inchhung pawh a nuam thei hle a, Sangi lah a lo leng ziah a, Bawihtei phei chuan a ngen ve ziah. Sangpuia'n a lo be tawh che em? Ka pa awm loh lai chuan Sangin min zawt thut a, Aw, bia e, thla hmasa khan min rawn bia a ka tih chuan eng nge sawi a lo ti vat a, Bawihtei lampang a va han zak lo tak a ti hluai a. Thil dang sawi ang. Pro Pastor chu engtikah maw lo awm dawn? Ka tih chuan phur zet hian February niin ka hria tiin Bawihtei chu chhaih pah a, ka nu ten lo haw chuan Bawihtei kawr tur an lo lei sak ve a, fa han neih meuh chuan nu leh pa te lakah inthlahrun an a duh khawp mai. Ni ral zawng zawng a, Christmas kan chuang kai ta der mai. Kan chhungkua chuan kan inkhawm ve a, tarmit liani te nufa pawh ka hmu a, mahse ka be lo hrim hrim. A fanu chapo zet Liansangkimi chu ka ngei. Kan tiat lai atang tawhin min hmu set thei hle a, ka thil nei apiang neih tum tawngkam ngeiawm deuh te hian mi tawngkhawm a ching thin. Feli chu fei lo nei der tawh a ni maw? Ngeiawm zeta min nuih pah hian a ti a, Nia, ka ti ringawt. I zak miah lo emaw ni le? A rawn tih leh chuan thaw hakin, Zahna tur a awm em ni? Dam dap hian ka ti a, Sawn pai ni sia Pathian i zah lo ami? Deuh teh kher a. Sangkim kan lut tawh mai ang tiin ka luhsan ta daih. Hetiang te chu ka tawn fo tur alawm tiin ka inhrilh mawlh mawlh a. Pastor thusawi chu uluk zet hian ka ngaithla a, rin aiin Bawihtei chu a tlei phian a. Kan piah lawkah Sangkimi te chu an thu a, kan la inmelh fuh theih em em zui. Inkhawm ban chuan thingpui kan in leh a. Haw vat ka duh, min en duh hlawm hle tih ka hria. In ka thlen chuan Bawihtei chu khumah ka mut nghal sawk sawk a, kei pawh ka mu ve nghal a. Enge ka pal tlang dawn ka hre lo, ka chunga thil thleng tur ka hre hek lo. Second khat leka thi mai thei kan ni. Mahse, ka fanu nen hian hlim taka awm ka duh. Ka lo muhil daih chu niin. Ka han tho chhuak chu khua lo thim lek lek tawh a, Bawihtei chu ka nu in a lo la aniang. Room atanga ka chhuah chuan Bawihtei chu a lo paw mek a, Nu, min rawn kai tho mai ta che ka tih chuan i mu tui em a, a lo ti sam leh et mai. Hun a inher danglam zel a, Lalsangzuali Sailo, Kumhlui Kumhlui tih hla pawh kil tin atangin a ri chuah chuah a. Khawvelin he zan tawp ber a hmang tha laiin keini pawn chu zan ni 31 zanah chuan ar kan kang ve a, kan hlim ve dar dar khawp mai. Dar 12 a rik chuan kum thar chi bai ule ka pa chuan a ti a, zing ka han tho chu kum thar a ni tawh a, tun kum chu hlimna in min bawm se, dam tlang takin awm ho ila, lungngaihna te, ṭahna te awm tawh lo se ka ti takzet. Bawihte hritlang bawk nen kan inkhawm ve thei lo a, a la na ang reng si a, tlei pawh tlei thei lo. Ni 14 hian thla nga ni ve tawh dawn a, hun a lo kal chak dan hi ka neih ni te kha nimin ang lawk ni ten ka ngai. Nizan kan mu tha bawk si lo, ka mut a chhuak hle a, Bawihte a mut theih chuan ka muhil ve thei ang. Ka nu te thawm ri ka hre kar a, Bawihte muhil thaw ri sek sek chu ka melh reng. Khawngaihna in ka khat a. Nakinah a pa chanchin te min la zawt ve ngei dawn si. Engtin nge ka chhan ang? Ka mittui luang thla chu ka hria, mahse ka hru buai peih lo. Thenkhat an van nei a, pawisa an neih phawt chuan tih theih loh pawh an nei lo. An duh duh an ei in a, mahse mi rethei dinhmun engmah an hriatthiampui leh mang si lo. Ka muhil thei lawk lo, eng emaw hian min mawlh tlat a, a chhan ka hre bik lo. Mambawih, ka nu min ko ri ka hriat chuan khum atangin ka tho chhuak vat a, Eng nge nu? Room atanga chhuah pah chuan ka ti a, I ni te chuan lo ei dawn a, ar pakhat saw talh lawk ang, a ti a, ka pa te unau hi pathum chauh an nia, an upa ber lah mipa awm chhun a ni. Ka nu in ar a lo khai lut nghal a, dar thum velah ka ni te chuan lo thleng a, an ri nghal bawrh bawrh a, an bula awm hi chu a thlamuan thlak bik a nia. Nau ka pai lai te khan min ngaihsak hle a, ka ni rami phei chu min ngaihsak zual bikin ka hria. Ka tan ui a nei lo a, ei tur tha tha min ei tir thin. Ka pa pawh a tawng ve luam a, Bawihtei pawh tlei ve phian. Ka ni te lah an nui uar uar hlawm a, kan bengchheng ve khawp mai. Ka ni ten haw meuh chuan kan reh diak a, mut hun a lo ni leh der tawh. Bawihtei phei chu a mutna rei tawh mai. Ni engin ka hmai a lo chhun chuan ka meng chiang teh e. Sana ka en a, dar sarih lo ri tep tawh. Bawihtei pawm pahin hmai chu ka phih a. Tunlaia mizia hi thlak deuhin ka hria. Pawm hi a ngen ve reng a, kan pawm loh te hian a tap ziah a, a fing leh lutuk hi buaithlak. Room atanga kan chhuah chuan ka nu chu a lo tho tawh a, Nizan in mu thei em? a lo ti var a. Mu thei e. Bawihtei chu a lo pawm nghal a, ka pa lo tho chhuak hnenah chuan, Engtikah maw thlam chu kan sak that ang? a lo ti a. Kar leh velah kan siam tha dawn nia, Mambawih thingpui awm em? a rawn tih chuan, Awm e. Tuilum sa lo awm hlauh a, ka siam sak nghal sawk sawk. Feli, Pro Pastor chu chhe lo rap, ka darah min kuah pahin a rawn ti sap a, a chhe lo viau a mi? ka lo ti he haw. Chhe lo chiang e, nimin khan a lo thleng a, tiin Bawihtei chu chhaih pah reng a. Chuan maw, kan tar mit Liani fanu Liansangkimi khan a beisei deuh a, mahse Pro Pastor-in mit mai ang mah hmuh lo, a rawn ti leh a. Leng ve reng rawh aw, Bawihtei min awmsak lawk la. Thawmhnaw suk tur ka nei tam a, Bawihtei pawn Sangi duh tho a, remchang kan la ve lawk teh ang. Awle, ka Lola hmelthai hi chu nileng pawn ka awm peih alawm, a ti a. Thawmhnaw suk tur lah chu balbawm pahnih lai ka suh a, nu nih hi chuan hah pawh sawi theih loh. Bawihtei zanah mut that loh phei chuan zing ka tho tur te hi ka chau nghal ngawih ngawih zel. In awm em? tih ri vang chuan ka thil tih lai chu dahin, Aw, awm e, lo lut rawh, tiin ka chhang a, kawngkhar ka kalh tih ka hre chhuak thut, ka hawn sak nghal rawk rawk a. Kan bialtu pastor leh mipa pakhat hian lo nia, lut turin ka lo ti vat. Mami, i nu leh pa te nawm lo ami? Pastor in a tih chuan an feh a, ka lo ti a. E, a ni maw? Pro Pastor hi bial ka lo fanpui lawk a, nimin khan a lo thleng ve chiah a, Pro Pastor Lalthazuala nih hi. Chu pa lam chu ka melh a, a lo ding chhuak a, chibai le, zawi deuh sup hian a ti bawk. Kan kal nghal mai ang, i nu ten lo haw hunah kan lo leng leh dawn nia, Pastor chu ding nghal a, Mami, tunge hming? Min han ti leh hram. Lalnunfeli. Lu bu nghat nghat a, an chhuah fel meuh chuan boruak rit churh chu a bo duak maiin ka hria. Room ka va luh chuan an lo mu tui dun hle a, tih harh hlau zetin ka chhuak leh zal zal a. Thawmhnaw ka suk ho chu ka zar leh nghal bawk. Phak zet hian Sangi chu choka ah lo lut a, Ka mu rei em? a rawn ti nghal. Mu rei lo, ka tih chuan tui chu in khawlh khawlh a. Pastor leh Pro Pastor an lo kal thu ka hrilh chuan Pro Pastor chu hmelthaih ti em? A ti nghal chat mai. That ve reuh kha, a hmel ka hmu chiang lo mahse sang ka ti. Ka mitthla vang vang a, mipa ah chuan sang pawl tak a ni. Hmelthaih tih ve reng kha zep i tum vel a, ngeiawm zet hian a nui a. Kei te chu fa ka neih tawh hi mipa lam ka ngaihsak thei tawh lo, ka ti fiam a. Nu ni mah laila naupang e, pasal tha deuh tur zawng rawh, a rawn ti leh a, ka nui tawp tawh. Fel, Pro Pastor hian nangmah hi lo duh ta ang se engtin ngei ti ang? I va han sawi ho tak. A hmel lah chu thu tak hmel viau a. Ui, in ngaizawng ta ang ula in inhmeh ngawt ang. Mawl mang zet hian a ti leh a, I va han sawi awm ang lo tak, tiin ka nui chhuak ta hak. Nui suh, in inngaizawng thut thei asin. Nang hi chu i hmel tha ve reuh a, fa pawh nei tawh mah la duhtu chen awm hrim hrim, a ti zat zat a. Pro Pastor chanchin hlir min sawi pawih a, a haw meuh chuan khua tlai leh der tawh. Ka nu in min rawn phone chuan an riah nghal tur thu min rawn hrilh a, Mamtei nen chauh chuan chaw kan ei dun a, lehkha ka zir dawn tiin a room ah lut nghal daih a, Bawihtei nen chauh TV kan en. Zan mut dawnah Mamtei in, U ka lo mu ve teh ang a ti tlat pek a, ka nu te phone leh in naktukah chuan a rawn haw dawn thu te a sawi a. Ka muhil thei lo chu ka inlet kual sek reng. Mut lui ka tum pauh leh ka harh telh telh mai zawkin ka hria. Ka tho chhuak ta nge nge a, pawnah chhuakin van lam chu ka thlir vang vang a. Kan inpiah chiah hian inruak a awm a, mahse luah tun awm tawn yang light a eng tih ka hmu thei. Naupang tein fa ka nei ta der chu nia. A va hmuhnawm awm ve tih thawm vang chuan ka phu dawr a, min hlau suh, ka bul lawkah a rawn ding a. A hmel ka han en chhoh chuan Pro Pastor nen khan kan inmelh ta ran mai. A tu ve ve mah kan tawng lo a, Lalnunfeli ni em? A ti zawi sup a. Ni e, tha deuh chuan ka ti ve mai a. Pro Pastor Lalthazuala ka ni e. Vawiinah kan inhmel hriat tawh reng sia. Awle, ti a luh mai ka tum chu a thusawi vang chuan ka ding dat. I fanu hming min hrilh thei angem? Ka thinphu chu rang hle a, engtin nge ka chanchin a hriat theih vek ni? Engtin nge fanu ka nei tih hriat a? Ka ti chhuak ta nge nge a, min melh vang vang phawt a, inchhungkaw thlalak kha ka hmuh a, inthlahrung aw deuh tak hian a ti a, chhungkaw thla kan la tak e. E aw i englo Lola Lalpek hlu i ka ti bah nak a, Lola a, a hming chu a dangdai reuh khawp mai. Tiin a kiai suk a, Ka lut tawh dawn asin. Kan in lam chu ka melh zauh a, Awle, a tih chuan ka luhsan ta a, Pro Pastor ka hmuh tawh zawng zawngah hmeltha ka ti awm chhun a ni hial ang. Hun leh ni han kal chak zia chu March thla kan chuang kai leh der tawh. Mamtei pawh board exam an nei tawh a, an school in night study an neihpui hlawm a, zanah riakin zing an lo haw thin a, Mamtei hi chu a fail ka ring lo, a chhan pawh lehkha zir nasat zia ka hriatpui a, Christmas lai leh kum thar lai phei kha chuan zir nasa tak a ni. Zirlai te hi chu lo nei mi nen hian kan in ang reng, a chhan pawh lo neitu ten kum tirin hna an thawh that loh chuan kum tawpah ei tur an nei mang lo a, ril ṭamin an awm dawn. Chutiang bawkin zirlaite pawh kum tir atangin kan zir that loh chuan a tawpah hlawhchhamna mai kan hma bak a ni ang. Fel, zanin chu inkhawm ang, Pro Pastor in thu sawi dawn a, Bawihtei chu ka lo pawm char char ang. Tlawn zet hian min melh a, Sang, ka hman ka van ring chiah ka sawi zawh hma hmain darkar khat lek inkhawm vang khan i buai phah lo a ti deuh hmak a, a sawi ve bawk sia. Ka nu ka hrilh chuan Inkhawm ngei ngei rawh a ti ve bawk a, eirawng te ka bawl nghal a, Bawihtei chu ka nu in a paw thung. Chaw kan ei lai chuan Sangi chu lo kal leh der tawh. I va hma ve, hma vak ami Bawihtei ka lo siam ang tiin room a lu rual a, kan Sangi thin hi chu a la ah vet vet mai sia tiin ka nu chu nui kar kar a, room ka luh chuan Sangin Bawihtei chu kawr a lo hak tir a, insiam vat rawh. A ti chung mai. Enge ka hak ang, kawr hak tur ka nei mang si lo. Ka lo en sak ang che, tiin Bawihtei chu min rawn pi a, ka thawmhnaw bawm chu hai rak rak a. Hei hi ha rawh, kawr sen duk lam deuh hi ni, puan dum lam bih la, a ti leh a, ka inthlak nghal vat. In atanga kan chhuah chuan dar ruk leh minute 45 ri tawh. Biakin kan thlen chuan Liansangkimi nen kan inhmachhawn ta ran a, kan nuthlawi hmelthaih pawh a lo inkhawm ve dawn a mi? Ngeiawm deuh chuan min nuih ralh a, Tu emaw hi chu nuthlawi zawn an uai dawn a nih hi. Min melh ram ram a, Ram danga mi awmpui ve mai mai a nih kha, chapo viau suh, engmah i nih bik loh kha. Sangin min ṭan zet hian a rawn ti ta piap piap a. Fel ka lang, hetiang mi chapo, Pathian thu awih der ho hi chu e, eng atan mah ngaih loh tur, tiin biakin chhungah min luhpui ta daih. Pro Pastor thusawi lai chu chiang zetin ka lo melh a. Ka ngaihbel nge pawh ka hre lo, min rawn melh ve zuk thin. Hnute pe rawh, Bawihtei rawn tal eih eih chu hnute ka pe vat a, a van mu tui em em, Sangin a rawn ti zauh bawk. Inkhawm ban chuan Sangi chu bathroom ah kal a, a hmeltha hle mai. Rawn ti tu vang chuan ka hnung lam chu ka hawi a, Pro Pastor in min lo nuih vur vur, Lola pek chuan a la ban zui. Khawi ka lo pawm ang, tiin Bawihtei ka pawm lai chu min chhuhsak a, mak ti zetin Bawihtei chu ka melh reng ringawt. Mi a hriat ngai loh chu duh ngai lo a, a tap vak zel a, a intifing tawh lutuk a duh loh te hi hre bawk si, tu vak mah hian an pawm hlei thei lo asin le. Khawnge Bawihtei? A puan a bih tha mawlh mawlh a, Pro Pastor in a pawm a, ka han ti chu phawk zet hian min melh a, Bawihte in a duh mi? A ti hluai mai. Duh e, ka lo ti ve mai a, Pro Pastor a lo phei chuan Sangin min rawn nghawk zauh. A fel hle mai, Bawihte lak mai ka tum chu a lo duh lo nasa. Kan inhnaih tho a, haw rual mai ang, a tih chuan Sangi lah chuan, Nia, Pro Pastor meuh haw pui thei chu kan chak alawm, a ti reuh a, kan pathum chuan kan haw rual ta ngei. Pro Pastor in Bawihtei a pawm a, thla engzat nge nih ve tawh? Bawihtei melh ran pah a tih chuan thla sarih ni ve tawh ka lo ti vat a, ka thiannu lah a nui kur kur. Kan in kawt kan thleng a, Bawihtei chu muhil ka lawm lutuk aw, lawmthu sawi a ngai hleinem tiin mawi zet hian a nui a. Mut dawn thleng chuan ka mitthla ah cham a, ka inhrethiam tawh bik lo. Nupui a neih hunah a nupui chu van nei ngawt ang. Hetiang taka mipa fel leh Pathian ṭih mi chu kan duhthusam mi a ni. Hmu tam lo mah ila, a nui mawi zet te kha ka mitthla reng a, kei hi ka dik lo, ka tan chuan a sang mah mah. Zing ka han tho chhuak chu phone ka en a, WhatsApp message ka en lai chuan Good morning tih hi ka dawng a, number hlang a ni bawk nen ka chhang ta lem lo. Bawihtei pawh a lo harh tawh a, hnute ka pe leh phawt. Mambawi, i pa nen Aizawlah kan kal angai, ka nu in a tih chuan in va hmanhmawh hmel ve, thil dik lo a awm em ni? I nute a chat thla lek lek a, tiin a mittui a luang thla pap a, chaw ei kham veleh kan chhuak ang. Bathroom ah a lut zui a, nutei hi chu aw ka va han khawngaih tak, a hrisel lo hle a, nikum khan a pumpuia cancer tih an hmu chhuak a, a cancer tih a hriat atang khan dam that lai a nei mang tawh lo. Ka nu nen erawh an inbe pawp reng thung. A nau neih chhun a ni bawk nen ka nu chu a rilru hah ve thei hle a. Ka pa zu inlai phei kha chuan a tap ru lai ka hmu fo thin. Mamtei pawh vawiinah match an ti dawn a, a hup phurh ve viau a, mahse ka tawng thlamuan char char. Ka nu te pawh dar sawm khan an chhuak. Sangi pawh lo leng leh a, nizan chungchang hlir kha sawi. Pro Pastor hian a duh deuh che in ka hria. A tih chuan min duhawm lo e a, kan inhriatna pawh la rei loh em hi ka lo ti let vak a, nang pawh hian i duh ru deuh a ni maw? A hnungah ka beng chawrh a, i sawi awm ang lo lutuk, a hrim hrimin fa nei tawh ka nih hi, kei ang te chu min duh teuh lo mai ka ti leh chiam a, ka sawi theihnghilh daih, nizan khan Pro Pastor in i number min rawn dil a, phawk zetin Sangi chu ka melh a, i pe em? Ka tih chuan lu a lo bu nghat. Kan in an rawn kal chilh bawk si pek loh chi pawh ni lo tiin a nui zui var var a, zinga min rawn pe tu kha pro pastor a ni thei mai ang em? Nitin zan tin mai hian good morning leh good night tih hi ka dawng ziah a, ka chhang let ngai lem lo thung. Sangi nen chuan Sunday zan apiangin kan inkhawm a, pro pastor nen pawh kan inbe ve zeuh thin. Mahse Liansangkimi thian ho ten a chhe zawngin min sawi tih ka hre chhuak a. Engtin tak ngin sawi pawh ka hre lo. Ka hriat dan a inang tha a, nuthlawi ve si Pro Pastor te beisei ngam a tih te, a fanu pa pawh kan hre lo Pro Pastor te ang hi phu ve lo an ti nawk hlawm. Sangi ka hrilh phei chuan an inah va ka lang ka sawi sa dawn khawp mai tiin a thinrim khawp a, a ngai lo ngawih theih hi tha ber ka tih chuan i ngawih reng chuan an zuam phah dawn che sin a tia a ho lutuk. Min sawi sel emaw sawi chhiat leh chuan ka ngawi mai mai tawh lovang. Message chu ka la dawng ta ziah a, tu ngei ni a ka ti let ta nge nge. Pro Pastor Lalthazuala ka ni e, ka han hmu chiah chu ka thinphu va han rang tak. Bawihtei a tha em? tih hi a rawn thawn leh a, tha e tih ka va thawn let ve leh. Pro Pastor hian min rawn biak ringawt nga chhan hi ka hre lo. Phone atangin kan inbe reng a, message hlir in a ni thung. Kan inbe rei telh telh a, zep thu cheng lo ka ngaina hle tawh tih ka inhria. Bawihtei chanchin hlir min zawt deuh reng a, Naktuk zan chu i thiannu nen khan lo inkhawm ru aw a tih chuan aw le tiin phone chu ka charge a. Mamtei pawh Pathian zarah an in exam zo ve tawh a, result nghah pah ah tiin thingpui dawrah a thawk. Ka nute pawh Aizawl an la cham reng a, ka nutei pawh a that zel thun sawi a, zirtawp ni an lo haw ang. Bawihtei nen chuan kan awm dun rak rak a, TV ka en tui tak tak lai chuan kawngkhar kek thawm ka hria. Lo lut rawh u, ka tia, mahse ka mi hmuh vang chuan ka khawng awt mai. Khawiah nge ka fanu? a ti tuar a, I fanu ni lo, i kut ngeiin i that tawh Lalsangpui, ka lo ti hmak a, nui sak pah hian Ha, ka fanu chu min pe mai rawh. A hmaiah ka beng sawk. Lalsangpui ka sawi tawh kha, i fanu ni lo, nang chuan i fanu i that tawh. Bawihtei tap thawm vang chuan room ah ka luhsan a, Bawihtei nen kan chhuah leh chuan a awm ngai rengin a la awm. I rui anih kha chhuak rawh. Fel, min ngaidam rawh khawngaihin lo let rawh ka nupui ka then mai ang a rawn ti sup. Sangpui i nupui tan chauhin rinawm rawh aw ka ti sep a, nupui maw ha nupui tlak pawh ni lo tiin a nui a, Sangpui khawngaihin min chhuahsan thei angem ka tih leh chuan ka nei let leh khawp ang che a ti a, a chhuak chiah chu zu rim pawh a reh nghal a. Kan khua a awm then lai kha chuan zu far khat pawh in ngai lo kha nia. Kar hmasa atang tawhin min rawn be reng a, message in a ni thung a, mahse ka chhang let duh ngai lo. U, U Sangpuia kha kal tawh em? Mamte in a tih chuan kal tawh e ka ti a, a zak thei lo hi ka tia, Mahni fanu pawh duh tawh lo khan a lo beisei leh che a, mipa ni la chuan ka hnek pawp tawh ang a rawn ti tawn tawn a. Bawihte hi lo pawm lawk teh ka nin thiar lawk. Bedroom atanga ka chhuah chuan Pro Pastor nen kan inmelh ta ran mai. I lo leng elaw? Ka tih chuan lu bu nghat a, Bawihtei a pawm bawk. Thingpui ka va lum ange tiin choka lam chu ka pan a, hmaichhana kan inhmuh piang hian ka zam ziah zel a, hrehawm ka ti. Thingpui nen ka va phei leh chuan Bawihtei chu a lo awi hliau hliau a, amah palian si Bawihtei a te reuh bawk nen an hmuhnawm reuh phian mai. Bawihtei chu khumah ka mut a, room atanga ka han chhuah chuan thingpui a lo in mek. Feli a rawn ti sup a, amah chu ka en vat. Zanah ka hman changin lo leng thin ila pawi em? Inthlahrung aw deuh hian a rawn ti a, Pawi lo e, ka kut chu khalh neuh neuh a, a haw ta chu ka khua har nghal ngawih ngawih mai. Tukverh atang chuan a in awmna lam chu ka thlir a, keimah ah hian a cham veng veng mai. Kei hian Pro Pastor ka duh ta em ni? Ka duh tur a ni lo. Lalnunfel, ama tan chuan i hniam mah mah, tiin keimah leh keimah chu ka inhau mawlh mawlh reng. Zirtawp ni a lo inher chhuah chuan ka nute pawn lo haw tawh a, Bawihtei tan kawr fual mawi zet hian lo hawn a. Nu, leisak ka ngai kher hleinem, ka nu hnena ka tih chuan kan tunu neih chhun a ni ve a, leisak ka phu ve lawm, a lo ti mai a. An thawmhnaw bal ho chu ka suk sak hlawm a, ka pa pawh a inbual zo a chhuak nghal daih. Pro Pastor a lo len chuan ka nu in a lo be nghal sawk sawk a, Mambawi, thingpui han lum lawk teh, ka nu in a rawn tih chuan choka lamah ka phei a. Thingpui ka lum pah chuan Pro Pastor leh Bawihtei te chu ka melh tawn reng a. Bawihtei pawh a nui nasa ve khawp mai. Pro Pastor ka melh reng lai chuan tunlai i buai thin em? Ka nu in a tih takah chuan ka mit ka la sawn vat a, thingpui ka va pek lai chuan buai em em lo e. Pro Pastor chuan a lo ti thung. Ka nu leh Pro Pastor te chu an inkawm ta reng a, a haw meuh chuan dar sawm a ri thuak tawh. Pawn thleng ka thlah a, lut tawh rawh a tih chuan kal hmasa rawh ka lo en liam ang che. Ka ti deuh tlat a, nui sukin muttui le a tia a kal nghal mai bawk, keiin ka thlir zui vawng vawng thung. Ka mu thei lo chu ka inlet kual sek a, Pro Pastor ringawt ka rilru a awm a, ka tan sang viau mah se keimah ah erawh a tla na hle tawh. Amah ngaihtuah loh tum thin mah ila a cham veng veng a, theihnghilh a harsa thin. Pro Pastor Relthazuala hi Kei Lalnunfeli nuthlawi hian ka duh tak zet tih ka inhre ta. Pro Pastor nen chuan phone ah kan inbe rei telh telh a, ka duhna zual deuh deuh thung. Zana lo len te hian kan inbe ngai mang lo. Ka nu leh pa te nen an inkawm daih zel. Mahse mut dawnah kan inbe ziah thung. Bawihtei chungchang deuh hlir kan sawi a, Bawihtei pa in min tih dan zawng zawng chu ka hrilh ve a. Puia tih thu bak ka sawi lo. Chawlhni zan Sangi nen inkhawm tura kan kal lai chuan nuthlawi ve si Pro Pastor te beisei ngam vel a, a zak thei lo ka ti tawp. Kan hnung lawka hmeichhe pahnih chuan an ti a, ka inhum ruh nasa khawp mai. A va zak thei lo tak, Pro Pastor te lo beisei ngam chu nuthlawi te te si, a thiannu in a rawn ti ve hlak hlak a, Sangsangi tawng tum chu ka kutin ka dang vat bawk. Biakin kan thleng a. Midang ho te pawh chuan min lo en duh riau in ka hria. An tawng sep sep hlawm a, mahse eng atan mah ka ngai lo thung. An ni vanga inkhawm thulh ka tum lo. Pastor in thu sawi a, a sawi tha dap dap khawp mai. Mi kan sawisel hian kan chungah tla ve thei, Bible ah pawh sawisel suh sawisel a inawm loh nan a tih kha. Ka beng a verh zar a, mi kan sawisel hian hlawkna pakhat mah kan nei lo. Inkhawm ban chuan Pro Pastor kan lamah lo kal tih ka va hmu a, mahse Sangi chu kai rawk rawkin ka kalpui nghal dawr dawr. I van hmanhmawh ve, Sangi'n a tih chuan ka chhang lem lo. In kan thleng a, room ah ka lut tlang nghal a, Bawihtei mu thaw siak siak chu ka en tlawk tlawk. Dariat a ri leh tep tawh. Pro Pastor a lo len lai phei chuan tu lak mah a duh ngai lo a, Pro Pastor pawm chauh a duh thin. Bawihtei ka mutpui lai chuan ka nu in, Mambawih, inleng i nei ania thingpui va lum sak lawk teh, a rawn ti a, tha tho lo zetin choka lam chu ka pan a. Kan khuaah chuan engtik thleng ngei awm dawn a, ka pa tawng thawm vang chuan ka beng ka tawn hra mai. Ka hre lo le, Synod thu chhuah hun hun a ni mai. Pro Pastor chuan a ti a, thingpui ka va pek chuan Pro Pastor in min melh reng tih ka hmu. Mahse, ka hre lo der hmak thung. Engtin nge a lo leng ziah tih hi khaw pumpuiin an hriat theih zawk le? Thenawm ten hria se, chu pawh ni se pawi ka ti lo a, A chhan pawh an tawng thei miau lo a ni. A haw pawh chuan room ah ka awm lui tlat a, ka thu hriat zawng zawng khan min ti chau ngawih ngawih. Nuthlawi nih tawh hi chuan zak thei lo kan ni hma hle a, Pro Pastor meuh kan inah te a lo leng a, chu pawh beisei angin min chhuah leh a, ka hringnun hman hi ka chauhpui hluah hluah. Ni e, Pro Pastor ka duhna hi tih reng ngai a ni, ka tan a sang a, nuthlawi fa neih tawh hi min duh ve chuang lo tih ka hre chiang, lo duh ve ringawt pawh hi natna tam mai mai. A message min rawn thawn pawh ka chhang mang tawh lo. Zanah a lo len pawhin room ah Bawihtei nen kan awm dun daih a, message tam tak min thawn a, mahse pakhat mah ka sin ngai lo. Liansangpuia lah chuan min be chhen a, a nupuia then thu te a lo sawi a, ka nei let khawp ang che tih hlir a sawi a, han block ila an naupang chhia bawk si, keimah tawkah ka rilru hah thei khawp mai. Zan khat Pro Pastor lo leng chu Bawihtei nen sitting room a kan awm lai tak a ni a, Bawihteiin a hmuh chuan a lo ban nghal a, Engvangin nge min peh hel char char a? A rawn ti bul hmuk a, Ka peh hel che pawh ka va hre lo ve, tiin ka nui lui sang a, a thaw deuh halh. Ka message engvanga chhang duh lo nge nih han sawi teh, thinrim aw lek lek hian a ti a, Enteh, mi in an sawi dan kha i hre lo a mi? Lo leng tawh lo la, ka tan leh nangma tan a tha. Mihring ve tho ka nih hi, duhzawng pawh ka nei ve thei. Mi sawi dan a innghat suh Feli, ka hmuh tir atang tawh che khan ka duh che sin. Nuthlawi ni mah la, ka duhna che zual sauh. Ril zet hian a ti a, min duh thu a sawi khan min deng dawt mai. Ih, min duh maw? Mak ka ti lutuk a, kei ang te hi engtin nge min duh zawk le? Duh e, ka hmuh tir atang tawh che khan ka duh nghal che a, Mahse nang chuan engmah i hrethiam ngai lo a, a rawn ti leh a, mak tihna in ka la khat reng. Mahse nuthlawi ka nih hi fa nei tawh ka ni bawk, kei aia tha nula hnah khat ngaizawng rawh. Nula hnah khat aiin ka duh zawk che, nuthlawi ni mah la pui tihna ka nei lo, i fa pawh ka fa ni ve sin. Inlaichinnaah hian thisen inzawm kher a ngai lo, Bawihtei ka hmangaih takzet a, ka fanu ang maiin ka ngai tawh. Tiin min melh reng a, mahse midangin engtin nge min ngaih anga an sawi duh ka hmui a rawn khar chhilh hmak mai. Lalnunfel, ka hmuh tir atang tawh che khan ka nupui ni turin ka duh che asin. Ka mittui a tling pam a, engtin nge ka ko ang che ka tih chuan a nui hawk a, U Zual min ti mai rawh tiin a chal leh ka chal chu insik tir a, min duh ve tih ka hai lo asin, i mitmengah hian ka hmu thiam vek. Ka chal chu fawp vawng vawng mai. Nang pu nuthlawi zu nei uai kha aw tiin ka nui kar kar a, a himna hi na em alawm. A kiai suk a, min kuah pahin a titi ve reng bawk. Pastor nen kan lo len khan hmeltha ka ti reuh khawp che a, nula emaw ka ti hman che a, mahse fai lo nei reng tawh tih ka hriat khan mak tihna hian ka khat a, a ti charh charh a. Chuan min duh ta em em a, ka lo ti let thung. I zun hian min phuar bet tawh a tih chuan kan nui dun kar kar mai. A haw meuh chuan ka khua har nghal a, ka nu ten lo haw chuan dar sawm a ri thuak tawh. Kan thenawm dam lo an kan a, keipawh mu turin room ah ka lut nghal. Phone ka en chuan U Zuala'n Muttui le tih hi a rawn thawn a, keimah tawkah ka hlim veng veng mai. Ka nu leh pa te hnenah U Zuala nena kan inngaihzawn thu ka hrilh chuan mak an ti dun khawp a, mahse ka nu chuan Mambawi, i fimkhur a ngai a nia aw, Pro Pastor nen in inngaizawng tih kan khua miten an hriat chuan an sawi duh dawn che nia, a ti a, U Zuala pawh a hman chang changin a lo leng thin. Bawihtei lah chuan a haw tur te hi a ngen phah fo a. Thla te liam leh meuh chuan Mamtei result a chhuak a, Pathian zarah First Division ah lo pass ve hlauh, ka nu leh pa te phei chuan hlim khawp mai. Mamtei hi zawng higher lam Aizawl ah kal dawn a, Hostel ah awm ang. A duhna ber Greenland ah chuan a lut a, U Zuala nen pawn kan la ni tluang zel a. Min duatin min ngaihsak thin hle mai. Bawihtei phei chu kei aiin a duat zawk a, thup sen a ni ta lo. U Zuala nen kan inngaizawng tih chu a darh chhuak hneh hle a, min sawisel pawl an awm nawk bawk. Nuthlawi ve si zak thei lo lutuk mai tih ang reng a ni hlawm a, pawnah phei chuan ka chhuak ngam lo. Sangila Aizawlah hnathawkin a awm daih a. Phone atangin min rawn tawng thlamuan thin. Pro Pastor te i ngaizawng ngam a, i ngam pa reuh khawp mai, nuthlawiah chuan i zak thei lo ber ang. Liansang Kimin a tih chuan dawr chhunga mite chuan min en thup a. Lalnunfel lo hre mai mai la, nuthlawi ve si i zak thei lo tih hria la, Pro Pastor. I tawngkam kha fimkhur rawh, i biak mek kha ka nupui hual a nih kha. U Zuala'n a rawn tih chuan Liansangkimi chu ngawi dak a, Ka lang, tiin U Zuala chuan dawr atang min kai chhuak a, Ih, ka lawm lutuk e, ka ti sap ringawt. Liansangkimi min tawngkhum dan zawng zawng khan min ti na a ni. Nuthlawi dinhmun a lo hniam zia ka hre chiang lehzual. Lawmtu sawina tur a awm lo, tiin min rawn kuah a. Feli, ka hmangaih che tih hria em? Lu ka bu nghat a, Ka hmangaih che, he thumal pathum hian kan nun zawng zawng a thlak danglam kumkhua ang a. Ka tiam a che, kan awm kumkhua bawk ang, ka hmangaih che. A thusawi zawng zawng chuan min khawih tak zet. Min hmangaih vangin ka lawm e aw. Kei nuthlawi satliah mai mai min hmangaih vangin ka lawm lutuk. Kei pawn ka hmangaih che. A hmuiah ka fawp a, kei tak asin lawmthu hrilh zawk tur che, tiin min fawp let ve vawng vawng a. Ka nu leh pa te pawh keimah vangin an mualpho ve hle a, mahse eng atan man ngai lo. Thil ka ngaihtuah neuh neuh a, hmangaihna hi a lo mak ka ti. U Zuala nen hian thla tam pawh kan la inhre lo a, mahse hetiang khawp hian ka hmangaih. Sangliana kha ka hmangaih viau emaw ka tia, mahse hmangaih ni lovin ka duh zawk tih ka hre chhuak a. Mahse a pawi ta ber chu nupui pasal ni hmaa nupa nun kan lo hmang thawt thawt kha a ni. U Zuala nen kan chanchin pawh an sawi peih vak tawh lo. Tarmit Liani fanu Liansangkimin mi pa a ngaihzawn thu chu a darh leh chuai a. Pi Vuli te chhung chu ka va khawngaih tak, an fapa lah saw hnathawk peih si lo, ruihna tur a duh reng bawk si. An inchhung pawh ruak vek tawh. Ka nu leng lo haw chu a rawn ang nghal bawrh bawrh a, Bawihtei chaw ka pek lai tak a ni. Nu, Bawihtei na en char char hi ang tawh suh. Bawihtei chuan a pi ang chu uluk deuh hian a en a, kum a tling tep tawh, a fing bawk nen tawng fimkhur a ngai khawp mai. Kei hi ka lo tawng leh hluih hluih thin, ka nu chuan a ti a. E, taka, Mambawih, Sangpuia khan zingah khan min rawn bia a. Enge sawi ka lo ti vat a, Bawihtei lo hmuh a duh a, a tih chuan min rawn phone mai tur alawm. Min be lova ka nu lo be daih chu ka lungawi lo lek lek. Mamtei pawn min rawn be leh zeuh thin. Lehkha zir that thu hlir a sawi a, ka nu ten phone an leisak ve bawk. Phone kan leisak vang che khan i lehkha zir thlah thlam suh ang che, ka pan a ti a, Mamtei chuan ka pa thu chu awih khawp mai. Inrin nizanah U Zuala a lo leng a, tunlai chu an buai bawk nen a lo leng khat thei khawp mai. Ka nu te chuan an lo be nghal bawrh bawrh a, Tunlai chu in buai deuh a ni maw, i lo leng khat thin khawp mai, ka pa chuan a ti charh charh a. Nia, kohhran thilah kan buai deuh a, dam dap hian U Zuala chuan a ti a. Bawihtei a muhil tawh a, U Zuala nen chauh kan awm tawh. Ka nu te chu damlo kan turin an chhuak. In buai viau thin em? Amah melh pah reng chuan ka ti a, buai em em tawh lo e, mahse ka ngai thin khawp mai che. Ka nuih let ve var var mai. Ka ring lo i a, ka tih chuan ring tawp mai rawh a ti hmuk a. Pro pastor an thinrim ngai lo. Tia ka kuah chuan min lo kuah let vat a, ka hahdam sawng sawng mai. Innei tawh mai ang, a ti tawlh a, kan inngaihzawn a la rei loh em hi. I chhungten min pawm duh dawn em ni, nuthlawi ka ni bawk si a, insitna bawk chuan min tuam leh tawh. An pawm vek tawh che, ka nu leh pa te hnenah kan chanchin ka hrilh tawh. Inngaihzawn reina hian inneihna a thlen kher lo, a ti deuh tlat a, tun kum hi han zo phawt se kan ngaihtuah tha leh dawn nia. Ka han haw ange. A tho chhuak hluai a, pawnah kan awm chuan min kuah leh vang vang a, ka hmui a rawn fawp zeuh bawk. June thla kan chuang kai leh ta der mai, Bawihtei pawh thla sawm a lo ni ve tawh, min ti hlimtu va han ni chiang tak. Ka nun ei chawp dawr siam a duh tlat pek a, ka pa lah chuan a tih chi dawn em ni, ei chawp phei chu hlawk vak bawk si lo a. A ti thung a, tlemte pawisa kan lak luh te pawh tha lawm. Ka pa chu inngaihtuah nasa mai, ka nu sawi pawh kha a dik ve tho ka ti. U Zuala nen pawh kan la ni tluang ve zel a, harsatna kan tawk em em tawh lo. Liansangkemi pawh mi pasal nen chuan an innei ta nge nge a, mahse kan khua an awm lo thung. A nupui a ti khawngaihthlak khawp mai, a fate hi a ngaihtuah lo em mawni ka ti. Bawihtei nen ina kan awm lai chuan Sangpuia a lo lang hlawl mai. Eng nge i lo tih dawn? Ka ti ram hmak a, ka fanu ka lo hmu dawn. Ka nui rau hak. I fanu ni hleinem, nang chuan i that daih tawh. Feli, khawngaihin lo let leh hram rawh. Ka nupui nen pawh kan inthen tawh a, ka kiangah lo let leh rawh, a ti a. Sangpui, ka sawi tawh kha, nang nen chuan kan rem thei tawh lo, hmangaihtu ka nei tawh. A hmel chu rum awl a, Ha! Pasali neih chuan hre rawh, ka fanu hi pasuna neih ai chuan court ah ka kal ang. A hmaiah ka beng thuai a, Vawi engzat nge ka sawi dawn i fanu ni lo tih hi? Ti tla tura min tih khan nang chuan i fa ni tawh lo ka ti tawn tawn a, ka thinrim lutuk chu ka khur vek a, Chhuak rawh ka ti leh tuar bawk. Lalnunfel hei hi hre rawh, ka nei let leh khawp ang che tiin a chhuak nghal a, ka thu hnawk a, ka tap khur dar dar. Harsatna hi ka tawk bik chiah. Engkim a fel tawh dawn emaw ka ti piang hian harsatna a lo awm zel a, ka nun hi ka ning ngawih ngawih tawh. Mambawi i tha em? Ka nu te leng lo haw chuan an rawn ti a, Sangpuia kha ka lo hmu a, a lo kal ami? a tih leh chuan Nu engtin nge ka tih ang? Bawihte min chhuhsak a tum thu sawi ka tih chuan E lungngai duh reng reng suh ka nu in a ti a, mahse ka thla muang chuang lo. Ka pa in Bawihte chu lo pawm chhuak a, min rawn hmuh chuan min ngen a, hnute ka pek lai chuan nau hnute hne lai chu an chhuhsak thei hleinem thingpui min rawn pek pahin ka nu in a ti a, mipa tih takah ka pa chuan engmah sawi lo thung, mahse a hmel atangin a lungawi vak lo tih hriat. Inrinni zanah U Zuala chu lo leng chauh a, ka rilru hahna zawng zawng a bo duak mai. E, Zuala lo thu ta che, ka bul lawkah chuan a lo thu thla a, min melh reng tih ka hria, mahse ka hre lo der hmak thung. Sangpuia vang khan ka rilru hah a, phone ah hial min rawn biain min rawn vo leh ta nghal a, zanah ka mu tha lo bawk nen ka taksa in a tuar phah hle a ni. Ka nu leh pa te pawn mu turin an room lam an pan a, Bawihtei chu U Zuala'n a pawm thung. I tha em? a tih chuan Tha e ka lo ti mai a, I sawi duh em? Ka thaw chhuak hak. Bawihtei pa lo kal a, Bawihtei nen min neih let leh tum thu sawi a, ka duh loh chuan Bawihtei chhuhsakah min vo a, a rum hak mai. Kan inneih vat a ngai a nih chu a ti a, min hnial lovin ka thusawi uluk deuhin ngaithla rawh. Ka nu leh pa te lakah inthlahrung suh, an pawm vek tawh che. Hring kan channa khawvelah hian nu leh pa te hi an lo pawimawh a, keipawh ka nu leh pa te thusawi ka hriat reng thin chu dawhtheihna chuan i thinlungah tawrhchhelna tuh zel sela, i beih ngam chuan kan tang ngam a, boruak rit kara hlim taka awm turin rinna hmachhuan la, tia an thlazarna hnuaia min fuihna kha chak lo chung chung pawn ka zawm ve hram hram a. Tlangselna leh mi nuihzat ruk kara mitmen a nawm loh zia te chu hmangaihna tuipuia inchiah mek te tan chuan kan hrethiam vek ang. Mahse, rei lo te, khawvel a lo len chhunga nunna thuchah min hnutchhiahtu khan inngaihtlawmna leh hmangaihna hmanrua aa hmang a, chu chu a ni kei ngei pawn ka hlawkpui chu. Mahse, selna leh hmuhsitna karah erawh hi zawng hlawhtlinna leh hlimna te hi a thleng har bik riau hian a hriat a, hun hi satel tluka muang niin a hriat. Nimahsela, Pro Pastor nena kan inneih hun chu naktuk a lo ni ta reng mai. Mihring lo piang chhuak zawng zawng te hi hmangaihna dawng tura duan leh din kan ni. He khawvel chhunga awm zawng zawng erawh kan hlimna atana siam a ni a. Kei ngei pawh hmangaih tur haiin khawvelah zawk ka luang liam a. Hmangaihna leh ka engkim ka hlan zo a, ka mual pho ta. Amaherawh chu, inchhira nunphung pangai tak leh inngaitlawm taka nun kan hman hian chunglam hian a lo hre reng thin a, mal a sawm chak thin a ni. Hmangaihna hi a mak ka ti a, ringhlel turin a muang a, ring ngam tur erawh chuan a tuan a rang. Dodal turin a muang a, venghim turin a rang thin. Huanna kawngah a muang a, ngaidam tur chuan a rang thung. Hei hi a ni, hmangaihna dik tiin ka pasal bulah chuan tui takin ka muhil ta siai siai a. A tawp ta.